hi Mizo ṭhalaite hian kan ti mi ani em ṭhalaite ei zon nan lo mang don ta sela engtiang in ei zon nan ma kan la kang engtiang a han bul han tran chho chi nge ani ti khan lo chal sa Lumeh hi Mizo ril rem rewin ka hria ke ma chonin kan nam puite entai la heta vai timang Central India te le Sapho comparison nei tai la Philippines mi te khovela huwa pa chonin hei mingo kan ti te Philippines te hi barbara chon an sang no to ni mara chu hemi heta Central India lampang ho hi chu Lumeh hianin ma an so nei te lo timang kan hriat ka ring thawa video ve kan pon ke maniang mel pu mo Asian lampang hei kan thiam ani chuang chuan an thi sanai na bet vein ka hria chuang chuan Mizo te chu kan ti mi ning ka hria Lumeh bi ki chu te chuan Lumeh bul lo tran don ta se ya ma sabara chuan skills kan nei nga ya kan thiam nga ya pian pui thiam na nei lo pon azir thiam te ya tuna ke mi kan ne ke ni pon tianga chuan lamet ngai mi lo ron zir tam tak anoma lotlin pui tam tak pon om boka tin lotlin pui ta lo te po thlen omanga maru chu skills ani na angin dam chunga an thiam to tur kha